Awle, hmasa in thlir tu te chibai ka buk leh vek cheu a, tu tumah chuan hei tuna kan hmuh lai hi Burma ral tlan a ni a, ani hian nizan lampang khan Aizawl khawpui chhungah khan taxi a lo ru a ni a, chu chu a rukna taxi stand bula a taxi driver lo awm ho khan an an um zui nghal a ni, chuan a rang thei ang ber khan an va rek chhuak nghal chawt mai a ni a, chuan an sawi sa chiam bawk a ni. Hei hi he thil thleng hi a serious hle mai a, en liam mai mai chi a ni lo tih a lang reng a ni. Burma ral tlan hi ah tunah hian Mizoramah hian tam tak singa dawn an awm tawh a ni a, chutiang chuan hei ti hian Zoram hmun tin atangin min rawn hual vel a ni a, Aizawl khawpui chhungah chang pawh a ni lo a, ah district hrang hrangah hian an tam chur chur hle a ni. Chu chu tun tumah hian mipui. Ah Aizawl khawpui chhunga mite pawh a ni a, Zoram mipui tam takin a an ngaihdan te a rawn chhan letna maw a rawn sawi chhuahna a rawn rik chhuah pawp pawp na te kha kan thlir zui dawn a ni. Eng pawh ni se tun dinhmunah ah Mizoram chhungah hian Burma ral tlan engzah nge awm kan tih chuan hei tuna kan hmuh hi a ni a, Singli leh Sangthum zasarih 37 an awm mek a ni. Chutiang zat chu Mizoram chhungah hian ral tlan an awm mek a ni a, ILP nei kan tih luh phalna nei kan tih ang chi kha kum sangni 23 ni kum leh kumin May thla khan 10 1 468 an awm a ni a, chumi bak zawng chu a ILP pawh nei lo maw luh phalna pawh nei lo a. Rawn ral tlan ve tawp kan tih ang chi kha an ni tihna a ni. Singli leh 30 leh 7 chuang an awm a ni a, chung zingah chuan hei tuna mi hi a khatiang zawng zawng zinga pakhat kha a ni a, ani hian nizan khan a taxi lo ru leh tlat a ni a kan chhir zui ang. He pa hi ral tlan a ni a, ruk ru. Nizan khan Durtlang road a taxi stand a ding motor pasarih ah kan pa a hnung berah a ding a, driver ho thukhawm titi laiin Kan taxi chhungah lutin motor hi a tlanpui thut a, driver hoin an motor a min um sakin man hman a ni a, an sawi sa hrep bawk. Police ah an pe a, misual an huang tau a, in lo fimkhur ve in lo fimkhur ve nan ka rawn report e tiin hei a rawn sawi a ni a, facebook lamah khan a viral chiam kha a ni a, chuan he thil hi a ru ve ni mai lawm chuti khati Burma ral tlan. A rawn awm thar pawh a ni kher dawn a mi? Lo ti tawk te chuan a khatiang anga side A leh B kha maw awm leh nuk mai a ni. Eng pawh ni se a Burma ral tlan a ni a, rukru a ni a tiin hei Durtlang road a taxi stand a ding lai kha a tlanpui thut mai a ni a. Hei hi a Mizo hnahthlak tam tak thin a ti rim hle a ni. Entir nan kan video hmasa te pawh a ni a, ah channel hrang hrangah te pawh a ni. Tian kan ram thenawm ah hrang hrang an buai nuai nuai mai a, chuan Mizoramah Mizoram chhungah kan unau te an awm e tiin a then fel tak tak chu a rawn lut a ni. Chutih rual chuan fel lutuk lem lo ang chi, thil ruk pawh hreh lo ang chi hi hei tunah pawn man chhuak leh a ni a. Hei mai bakah hian tual thahna te tual thihna te a tam chhanah pawh hian anmahni hi puh Theihna chance hi an sang veuh veuh khawp a ni. Engpawh ni se, mipuiin a rawn chhan letna, a rawn tawng chhuahna te kan thlir chho zui ang. Sorkar leh NGO te ber hi an ngawi tlat mai bawk si a, keini civil mite tan hian tih theih a vang em a ni. Kan ram thenawm lawkah Shillong inzirna tur leh kan lo inven a ngaihzia a hriat vek tawh a, khua kan tlai zo mai dawn a nih hi. Assam te pawh Bangladesh mi hlir an nih tawh mai hi tiin a rawn sawi a ni a, a dik vek a ni. Chuan helai a rawn sawi pakhatah hian helai a rawn comment pakhatah hian raltlan ho hi kan la tuar lo ang mawle, sorkar lah chuan a hum zel mai si a tiin mi tam tak a rawn au chhuak chur chur a ni a, a va huang tau reuh ve ti tawk te a thenin khawih mai maw sawi sak hlum mai te pawh kha pawi an ti lo rum rum a ni. Chu chu kan chhir zel ang. Engkimah raltlan in puh ta vek mai a, raltlan hoin hetiang thil tih ngam ka ring chiah lo. Mizorama awmsa te tho an ni ang tiin a thenin a rawn chhan ve bawk a ni. Raltlan a ni miau sia lawm ve vak vak thin hian tih te khan an in hnial rap rap a ni a. Engpawh ni se raltlan a nih leh nih loh ah kha chuan a taxi ruk te maw khami taxi stand a lo awm taxi driver te khan a engkim an dawh vek a ni an hre chiang vek a ni. Chuvang chuan lo chhan emaw khatiang anga raltlan pawh hi a ni dawn a mawn le lo tih ve khang lan ang chi kha chu kan chim a hun viau a ni. Engpawh ni se kan chhiar zel ang. Burma ram ram lai hi chu a buai ve lo a, a ram buai lai chu ramri dep hnam hrang hrang awmkhawm an ni deuh a. Heng raltlan ho pawh hi chutiang mi chu an ni a, rethei em em, in leh lo pawh chhuan tur lutuk nei lo ho, ruk ruk ah te. Damdawi zawrah te, tualthah thu hla ah te, mi in rawk ah te pawisak nei lo an ni tlangpui tiin Ricky Fanai pawh hi a rawn ri ve pawp mai a ni a. Chuan hei helaiah hian refugee tamna ram apiang a buai tiin a thenin a rawn sawi ve bawk a ni a. Engpawh ni se Burma raltlan te hetah Manipur te Tripura te pawh a ni. Heng atanga raltlan tam tak an rawn luh hnu hian tualthahna kan tih te pawh a ni a, chhiatna hrang hrang ruk ruk te pawh a ni a, khatiang mi nghaisak ang chi te pawh a ni. Khang kha a hluar a ni tih tan chuan a tih loh theih a ni lo a ni. A chhan chu tun hma zawng zawngin hetiang hian Mizoram chhung hi a la tawp ngai lo a, a la ral muang lo ngai lo a ni. Chu chu Burma ral tlan zingah pawh a mi fel tak tak hetah inkhawm pawh thulh ngai lo a lehkha thiam pui pui polite tak tak te pawh tam tak an awm a ni. Khatiang zingah khan hei tuna kan hmu ang chi a thil ruk tur men a meng hnathawk peih si lo kan tih ang chi te heng hi tam tak hi a rawn lut ve bawk a ni tih hi chu a lang reng a ni a chuvangin Mizoram hmun hrang hrangah a bik takin chhim tawp te hmar tawp lampang te pawh a ni khang a awm phei kha chu fimkhur hle rawh u ramri hrul a awm phei kha chu in theih tawp khan lo fimkhur zel ang cheu tih kha kan channel kal thlengin kan inchah mawlh mawlh a ni a tiang ni lo a. A pawi hnua inchhir a fimkhur leh hnahnawh maw sebo hnua se kawngkhar an tih ang type deuh kha a kan chang mai ang tih te pawh hi thil hlauhthawn awm tak a ni tawh a ni. Chu chu hei tuna mi taxi rutu pawh hi police in an kawl mek a ni a, an rek chhuak nghal kha a ni a, a tenawm ngawih ngawih a ni. US a Burma refugee ho khuan kan ram hruaitute leh milar te hi lo tlawn lungawi tawh lo se a tha ang. Anni pawh khu an phakar tlat. Tum nei sa ranin ruahmanna an kalpui thin a, a chek hnawk ho he lamah an huang tau an huang tau phah tlat a ni. Politics thlenga inrawlh an tum hi a fuh lo bawk tiin hei a then a rawn au chhuak bawk a ni a. US a Burma refugee ho khuanin kan ram hruaitute lo tlawn tawh lo se an tih te pawh hi a awmze nei lo tawp chu a ni lo tih theih a ni chiang a ni. Chuvangin uluk taka Mizo te hi kan inngaihtuah a, he kan ram zim te Ah kan ram neih chhunah hi kan hmangaih a nih chuan kan hnam pawh kan hmangaih tel angai a ni. Tiang anga a ral tlan kan tih te tun hma zawng zawng pawh awm peih lo maw khatiang ho ina an duh dan dana rawn tal nana an hmang tur hi kan rem ti tur a ni lo hrim hrim a ni tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Sorkar thu neitute leh NGO hruaitute mit a kham ve miau si lo a le. Mipui hian tuar zel phawt mai ang. A duh chuan a sual deuh hi chu vel mai rawh u tiin beisei nei sang tawh lo khan hei tam tak chun awm a ni. An khawngaihthlak hle mai a, kan Mizo hmeichhia te chungah hian eng thil tha lo nge thleng zel ang tih te pawh hi ngaihtuah ngam pawh a ni tawh lo a ni. Burmese refugee leh Chakma te hi nakin lawkah an la hnawk tial tial dawn. Tun atanga nasa taka kan NGO leh sawrkarin hma a lak vat loh chuan kan ram leh hnam tan a la pawi khawp ang tiin Stephen L Khawbung tih hi Hei a rawn ri ve pawp mai bawk a ni a, engpawh ni se zpm sawrkar kalphung thar sawrkar kan tih hian hetiang ral tlan kan tih ang chi te hi uluk leh zualin maw an duh dan dan a an tal ngam lohna tur hian leh hetiang anga a lo tal khaw bo ang chi te mi thil ruk pawh lo hreh lo emaw damdawi rawn tawlh ruk tum phet ang chi te chungah hi chuan action na takin La phiar phiar mai sela, chu chu keini Mizo te tan pawh a him ber dawn a ni tih te hi a lang reng a ni. Chuan hetiang thilah chuan party a inbeih chi pawh a ni lo a, Mizo hnam ang zawnga kan tan rual loh chuan he kan ram zim te chawmhlawm state an lo tih deuh angin helai chhunga Mizo hnahthlak awm tam tak te hi chim ral mek kan ni tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Tikhan Burma ral tlan te hetah vai te chu sawi lo an ni a tam a tam an awm tawh a ni a chu chu tian min rawn luh chhuah a tam takin in leh lo te a ropui tak takin an din a ni chu chu kan Mizo hmeichhe thenkhat ten a pasal ah te emaw bialpa ah te emaw an lo nei leh bawk si nen khan Mizo hnam kal zel tur hei hi Ah kal zel tur hi a awm lo mai angem tih te pawh hi ngaihtuah fe tham a awm tawh a ni a, a zan mut theih lohna tham khawp thil hi kan tawng mek a ni tih te hi kan hriat a pawimawh a ni. Kan chhiar zel ang, Sunday ah te hian MC kawtah va kal chhin rawh u, MC atanga Zarkawt traffic point thleng hian raltlan ho an khat vek zel, damdawi te, zu te khaw en laiin an zuar ham ham ngam tlat a ni, a zia lo khawp mai, thisen an ngam si a, tual thi pawh an tam phah hi maw. A fel tak tak karah kawhmawh bawl ho vangin sawisel an tawk zel dawn tiin Edward hi a rawn tawng chhuak ve bawk a ni. Hetiang mipui Ina Facebook lampangah te a rawn react na maw a rawn au chhuahna ang chi hi a tak taka an hmuh atang an rawn sawi a ni tlangpui a ni tih te kan hriat a pawimawh a. Hei Sunday ah te MC kawtah va kal rawh u, MC atanga Zarkawt traffic point ah chuan ral tlan hlang vek an awm a ni damdawi te khaw en lai ten an zuar a tih te khan a rawn sawi a ni a. Hetiang hian kan ramah ei chhi a ni tih hi kan hriat a pawimawh a ni. He Mizoram zim te amaherawh chu kan ram neih chhun hi Heng raltlan te hian an hmangaih ve lem lo a ni tih te pawh hi kan hriat a pawimawh a, tah chuan zpm sorkar tih loh theih an ni lo a ni. Hetah enge a rorelna a fawng cheltu an nih tlat avangin an ni hian pawimawh a, he kan ram zim te hi an ei chhe tial tial a ni tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Ka ning raltlan tam lutuk hi Mizoram hi min hmangaihpui ve tak tak lo. Kolosip Diakkawn Bazar te hi inrinni phei chuan tawng dang hmanna a ni ringawt tawh a ni. Reilo te te ah an hausa chak duh bawk si tiin hei a thenin sawi tawh ang khan district hrang hrangah te hian an inzar phar a ni. Chuvangin Mizo ah hetah a vawn fung chelh tu te bawk hi harh mawlh teh u tih hi kan in au lawm lawm bawk a ni. Pu Duhawma leh a naute hian kan ram hi tlem tlemin min rawk dawn tih ten hei a then sorkar rawn dem nghal tawp ang chi te pawh mi beidawng an ni tawh a ni. Khang kha an awm tawh a, ah an turu riap riap a ni. Kan CM ber lah chuan MCS exam tir te a la tum a, raltlan ho sorkar hian raltlan chungchang hi enfiah rawh se tih ten ah an rawn ri pawp pawp a ni. Hma la tur dik tak hruaitu ho deuh te hian hma han la vat se tha tur a nia tih ten theihna lai laiah a rawn au chhuak a ni a, hei hi enge kan han dah diat diat kan han tih ah chuan mipui nawlpui ngaihdan te maw an duh dan te leh a tak ngei a kan ram chhungah hian a bik takin Aizawl khawpui chhungah raltlan kan tih ho an tam chak si a, an hausa chak bawk si a, heng hian a kin lawkah Mizo te Min la chim dawn a ni. Kan hmeichhia thenkhat te hi nupuiah an nei anga tih te a rawn lut zel a rawn lut zel a. Heng hianin number four te ah hetah ruk ruk thleng pawn a ni hei tuna kan hmuh te pawh a ni a. Khatiang thleng khan an rawn huang tau zel si ah hian kan harh a ngai a ni tih hi a lang ngawih ngawih a ni. Helai comment pakhat hi kan chhiar zui leh ang. Burma jail chu a hrehawm lutuk a, tan an hreh tawp. Mizoram jail chu a nuam an ti lutuk a, tan pawh hi an pawisa lo. Chuvang pakhat a nia sual hi a hluar em em ni. Mizoram jail te hi han hrehawmin han khawng ve deuh se chu tan an hreh ve zel mai ang a rawn ti a ni a. Engpawh ni se nia thu dik tak vek a nia ram an hmangaih vang tih loh theih a ni lo a tuna kan han chhiar tak te pawh kha chu chu Hetah pawimawh berah chuan a vawn fung chelhtute mipui nawlpui democracy ram a ni a, tikhan mipui nawlpuiin kan ngaihdan te kan duhdan te kan au chhuahpui a ni. Kha kha a tak a lo chan a, maw a puitlinna tur chuan rorel lai sorkar bawk khan pawimawh a ni. Khatah khan Home Minister te pawn hei aia khauh zawk hian Raltlan kan tih ang chi hi lo ngaihtuahin hma la vat se a nih loh chuan kan rin loh lai hian a rei lo te a min chim ral zel a ni tih te hi kan hriat hram a pawimawh a. Nichina kan hmuh ang khan Burma raltlan tun dinhmunah chuan Singli leh Sangli chuang an awm tawh a ni a, nakin lawkah chuan Singa Singruk te pawh an la kai mai thei a ni. Chu chuan kan ram min hmangaihpui ve tak tak lo tu hi a tam zawk an ni tih te hi kan hriat a pawimawh a. Kan unaute an ni a, khawnge kan unaute bulah a sahimna zawngin in kal ila tia rilru tha tak tak an awm lai khan a mi thenkhat ve thung chuan Mizoram chhunga ruihhlo rawn tawlh chak tlat ang chi te, thil ruk hreh miah lo ang chi hei tuna kan hmuh te pawh a ni. Khang kha tam tak hi an awm chho dawnin a lang chiang viau tawh a ni a, chuvangin zpm sorkar hian a rang thei ang berin hma han la vat teh u tih hi kan inngenna lian ber a ni.